Khai le, kan hnu tawpsan atang chiah khan hma lam panin intlan leh zar zar teh ang. Khatia Surmual pasaltha Neivungan Thansang Zule thingphur manah a han tlanpui ta daih mai chuan Hrianghmun khawtual chu tibuai hle mai a. Pathlawi Khumbawnga te ho an tlan liam tawh hnuah Hrangthanzama te ho pawn khuan rawn pen lut ve leh chiah kha a ni a. Chawlh khawmuan pawh awm hlek lovin Surmual pasaltha te hnuah bawk tlan liam turin an han inbuatsaih ve leh nghal kha a ni a. Eng nge thil thleng zel tih hre turin an hnuin bih zui leh chat teh ang. Pasaltha Hrangthanzama then 25 na ziaktu Si Vanlalrema. Khumbawnga leh tlangval hruaite pawhin Mualthuam mawng zum atanga tiau lui pawhin tunah chuan Rairuang buk karah inrem felin pawi ral ho khan rawn zawhin a pawh ngei tur an rin. Remchang lai ni an hriatah chuan tanhmun an siam fel ta a. Hnu an bih kual velna atanga lan danin pawi ral ho chu an tlak khalh hman ngei niin a lang a. Naute u, zam hlek suh u. An hnu atang khan keini aiin an tam bik lo tawp ang. Ruah leh ral te chu kan do pangai an ni ngai kha. Amaherawh chu Sangte an kawl tih kha theihnghilh lo ula. Ka chet ngai changin thal thlah fimkhur kan ngai a tiin a naute chu han fui sauh sauh a. Khama leh Luaia pawhin an silai chu an hum nghet hle mai a. Hrianghmun tlangval pathum te pawhin an hotupa chhawn thlawpin an mit leh beng an chhu luk ngang mai. Val upa tlang hminga hawva ral hnu zui Hrianghmun tlangval te pawhin arsi lui an inpal thleng a. Chutah thawk an han lak hlek lai chu Hrangthanzama chuan chuh vatin Inthiar zawk a duh thu chuan lamin Thangvunga nen Zamphuan um luhna puk lam pan chuan a kal a. Puk a han lut a an hawi vel chu a tawn mang la si sawi ang takin puk kil khatah chuan theirah sen mit la tak leh ei mi tak tur chu a lo bawr tap a. Pakhat chu lovin a han ei a. A dang pakhat a han lawh leh hnu chuan chu theikung chu a vuai sel sel a. Mit khap kar lek chungin a rah pawh ei tlak hauh lovin a ro zo ta vek mai. Hrangthanzau man chu theirah pum khat a han ei zo chu danglamna teh chiam nei pawhin a inhre lo va. Zang ta hawk erawh chuan a inhria a, a rei khawmuang lovin a thiante chu fin leh ta mai a. Chuta tanga kal an han siam leh tur chu Mualthuam tlang dung zui zawnga Khumbawnga te thingthel chu Hrianghmun val upa chuan a bih fuh chat mai a. Vaibel chhuan khat zuk zawh hun chhung pawh nghak zo lovin Mualthuam lam atanga tiau lui pawh tum chuan an che chhuak leh nghal ta sung sung mai. Hrangthanzama hmanhmawh tawh lutuk chuan hmahruaitu Val upa Thanghminga chu han pel puatin, U Thanghming, ral ho chu ka ngam ang ka ti zawng a ni bik lova, hmanhmawh tak tein ka hmanhmawh tawh a ni. Ka theih tawk a chakin ka lo va kal hmasa ngawt mai teh ang tih leh Val upa chhanna pawh nghak hman lovin a tlan liam zui ta puat puat mai a. Thangvunga leh Tlangkula pawhin Val upa hnenah an thianpa mawng phe tal hmuh hman an duh thu sawiin Hrangthanzama chuan um ve nghal zat a. Zika leh Vela pawhin Val upa thu an nghak hman leh ta bik lo. Ngurbiaka erawh Val upa Thanghminga chuan lo dangin, Ngura, kan pahniha tlangval te kan uap lo zawngin hei zat tlangval hi keimah maiin ka thunun seng lovang e a han tih tak tlat avangin An indang thei ta hram a. A nihna takah chuan Hrianghmun val upa hian Lal fapa nunna chu ven thawn puiin hmun him a awm rih se duh vang a ni zawk mah awm e. Khumbawnga te pawhin rian nghak ta bik lo. An chan khan ngei mai zawh chuan Surmual pasaltha Neihvung leh a kawi tlangval panga te thawm chu lo hnai zel a. Chulai tiau luipui tiau pho zawl zau takah chuan Hrianghmun mikawl Khumbawnga chu a ding kak ta to mai a. Pasaltha Neihvung chuan a silai dawt hmawrin Rairuang pik chu a rawn hawl eng zat zat a. A vei lam chuan Hrianghmun nula chu kai bawk a. Luikuang tiau pho chinah chuan Lusei pasaltha chu a rawn hawl chhuak ta hlawl mai le. Dulkhak pa che tawh hlek suh. I nula kai kha thlah la. Tawlh hnung rawh ti ria hriat rual a, a hma lusei pasal tha lo ding kak to mai le. Kut khur hauh lova a awm zawn a silai lo tin kawh lah tu a han hmuh meuh chuan Surmual pasal tha pawh a ding ve chawt mai a. A mai rawh chu a hamhaih rei duh bik hauh lo mai. A hma lamah a nula kai chu han pawt dawrin a nghawngah chuan a kuah chat a. Inphen nan a hmang chungin a kawl chem chu pawt dawk a. Thansangzuali nghawngah chuan a chuk tawh ve ta nghal zat mai le. Sangtei hlau lutuk chu a khur hlawk hlawk a. Tap fai fai chungin a hmai chu a han hup ngawt a. Pakhu min chhan rawh. Ka hlau lutuk a rawn ti tham tiak a. Chu thil meuh chuan hrianghmun tlangval te thinlung a va han sun a teh lul em. Surmual pasal tha chu han nui lui kuk kuk in Lusei tawng ze ruai mai hian Lusei hmel hmuar pa helai thleng thlengah min rawn um ngam chu i va han huai awm ve. I meithal chawi chu han lawn ta che. Nge tiau luipuia i lo hnim zawp tawh zawk. Ka hnuk ka thlah hmain he nula hrawk hrui hi ka zai chat hman nge hman lo kan en chhin dawn em ni? Nge, mal leh malah min hmachhawn ten lo zuam ve reng zawk a han ti thum bul bul a. A kianga ding a naute pawh chuan an hotu pa chu an ring tawkin zam hmel hi an pu bik hauh lo va. Chutiang tho chu pathlawi khum bunga kianga rawn inrem mek hrianghmun tlangval te rilru put hmang pawh a ni a. A nih a hnu, nula ka thlah la min rawn hmachhawn ta che. I taksa kha ṭiau luipui hi ka len tir ang a, i lu kha sah lamah ka khai ang. Hur herh pa han ti fiak that thatin khum bawnga chu ṭiau pho zawl zau lamah chuan a han tawlh chhuak a. A cheng rang chu kuai lut a kutah hlanin a ral chem chu han phawrh ve a. A kutah chil han chhak pharh pharhin ral bawh turin a inring ta phan mai le. Surmual pasal tha nei vung pawhin a nula hrawm beh chu a kianga senphai tlangval zau khup a kutah chuan hlanin ngeiawm zetah nui lui suk suk chung hian cho taka amah hmachhawntu Lalngurvunga pasal tha chu pan ve ta. Khumbawnga chuan ngam tak mai hian a hmelma pa chu a bawh nghal rap rap mai a. A ral chem a lo khak per rual chuan tlem han tawlh kir leh hlek thinin vir let kualin a hma ang bawk chuan a han bawh leh ta mai thin a. Pasal thana ran hmachhawn chu ni se, chu a chet dan dangdai tak avang chuan a ding chang tawh ngei ang le. Amaherawh chu, he a ral hmachhawn mek hi mihring tha pangngai chuan tlawm mi leh hneh mi ni si lo. Surmual pasal tha chuan thapui hi la thawh ve lo reng reng a. Khum bawnga hriam vai chu bum kualin a hmel leh pumraw en ang aia intha zo zet mai hian a zuang kual zung zung mai a. Patling thankin ve meuh tawh si. I chet dan chu a naupang chhiahin fiam let i dawl dawn hauh lo mai ka ti tiin Lusei pasal tha chu tawngkam nen a riam salh salh a. A thiam tin thaw a chet a la chung pawha a hriam chelekin pawi a hawl thei reng reng lo mai chu Khumbawnga chuan mak hi ti tan riau mai a. Ama thlanin a bual zawr hnap tawh laia chu pawi pasal tha in hah hmel pu hauh lo leh Thangai pat mai a la nawr thei fo mai te chu mak han tih loh rual pawh hi ni lo va. Chutah leh khumbawnga che sual ta. An chem vai a inkhak ziau tawk rual a, tanhmun an inthlak hlawk lai chuan Surmual pasaltha chem rawn vai let chuan a kaihza tha chhat ta tlat mai. Chu thil thleng avanga a han thlep deuh hnawk lai a, a nak zawnah hmelma pain a hriam rawn vai leh pawh chu engtin mah lo ti danglam hman ta lo. Ṭiau luipui, mim tui pawl phut a luan rik hum hum lai chuan chulai ṭiau pho zawl zau laiah chuan Lusei pasal ṭha, Hrianghmun mipuite ngainawt rawn chu tlu ta. Thansangzawle chu ṭhingṭhi hnawkin a ṭap chhuak rawi rawi a. Hrianghmun tlangval te pawhin an hotupa tlu lai chu en har an tiin an laina tak zet a ni. Surmual pasal ṭha chuan a hmachhawn pa tlu hnawk chu han pan hnaiin, Thih hlau lo tan lo chuan beih mi ka ni lo. Ka hma ding te chu lu zuar an ni. Mitthi khaw lam pan turin inpeih rawh le Lusei pasal tha tiin a han dinchilh run a. Khumbawnga chuan a hliampui tawrh avanga a mit khaw hmuh vai deuh ruai karah chuan chu pawi pasal tha chu lo melh letin, Ka inpeih e dul khak pa. Min rawn zui har bik hauh lovang. Nang anga nun chhia leh hur herh hi chuan vanni in hmu bik chai lovang a lo ti tham chul a. A tawng tawp lam chu a ri chhuak lo teuh kher mai. Surmual pasal tha nei vungan khum pawnga lu tan ngei tuma chem a han vai dawn lai chuan Pawia i chem kha han vai vaih teh. I hrawk tlang zawk khan ka kap ngei ang che tia rawn au that thatin Hrangthanzama ngei mai chu thalngul kuai sa panin Rai ruang buk kar atang chuan a rawn dawk chhuak ta zawk mai a. Chutah pawi pasal tha chu han pan hnaiin A hma zawn hlam thum vela hla ah chuan a han ding kak kha a. A mitmeng mawlh mai chu en rei harin pasal tha nei vunga kawi te chuan silai chuan an lo tin ve thap nain an hma zawna ding tlangval mitmeng chu tawng rei ngam lovin hlauhna in a man nghal tih hriat takin an silai ngul chu a che der der a. Khumbawnga chuan Hrangthanzama aw ngei a ni tih a hriat rual chuan thawk a han la hawk a, Tiaupho chungah chuan a zal ta der der a. Surmual pasal tha erawhin a thil tum mek rawn thul tirtu, hlauhna tel hauh lova amah rawn hmachhawntu chu lo thlek vung vungin, Lusei hnam mawl ho thin tak hi chu tiin a han phun sup a. Sangtei mitmeng chu a lawmpa thlak hlelhna in a lo khat a. Aw ka chhuah lo mah se, a lungngaihna mittui chu lawmna leh pangchanna mittuiin a rawn luah lan ve tan ta. Chutih lai mekah Tlangkula leh Thangvung a rawn thleng thawm chu hmelma lam tan chuan thil hriat nuam hi a ni hauh lo va. An thianpa chu rawn thlawp nghal chatin, Tu ber saw nge ka kah dawn tiin Thangvunga chu a rawn rum nghal ngal ngal mai reng a. Zika leh Vela pawn hriam lekin a limin an rawn lim chhuak a. Hrangthanzama chuan a thiante pawh en lem lo hian, Zika, Vela nen khan hotu pa saw va kai tho ula, hmun rem takah mut tirin lo chawlhpui rawh u, a han tih rual chuan Zika leh Vela pawh an che chhuak ve vat a. Hrianghmun tlangval lo awm sa te pawh an thaw hawk hawk hlawm a. Tunah chuan a fawng cheltu zawk an lian chiang tlang ta kher mai. Anmahni tawngah Surmual pasaltha phun hmuar hmuar lai chuan Hrangthanzama chuan a thal ngul chu herin Sangtei kuahtu Senphai tlangval Zakhupa chu a tin ta chat mai a. Chutah aw hriam hraih hian, Khupa, kan khuain lo kai lai khan khual tha thlenin kan lo thleng lo cheu em ni? Ka chhungte khan an duhsak em em cheu va, a tui tui an lo hlui cheu a nih kha. Inchunga kan thatna chu hetiang zawng hian maw min thungrul dawn a? Ka pa phiar rukna chungchangah pawh in inrawlh ngei tih hi ka hre tawh a ni. In nula kuah kha ka lawm nu nih kha. In thlah dawn nge keimah zawk hian ka thal ka thlah dawn a han ti cheu cheu mai chu. Senphai tlangval pahnih chuan meng khup lap a. An hotu pa Surmual pasal tha thu pawh nghak hman lovin an nula kuah lai chuan thlah rang ngei mai. Chutah Sangte chu rang taka rawn tlan pheiin chulai hmunah chuan Hrianghmun mawitu nula duhawm leh Hrianghmun daingul Tlangval pian thiam tak te chu an inkuah ta vawng vawng a. Sangtei chu a inhnit hlawp hlawp a. A thakhur chu la reh lo tih hriat takin a han ding sai der der a. Mang Anna leh thlaphanna in a tuam laia a hming a lam mawlh mawlh thin. A lawmpa chu thlah mai phal lovin nghet em em hian a han kuah chial a. Tunah chuan Val upa Thanghminga hovin Hrianghmun tlangval te pawh an rawn thleng ve ta. Pik kar atang chuan an rawn lawr tuam tuam a. A thenin khum bawnga hliampui tuar chu an pan a. A thenin chu laia an khaw nula leh tlangval lo inkuah vawng vawng te chu kik van chungin an thlek he haw a. Chengrang rawn chawi chhuak te erawhin an hma pawi ral ho chu an tin rawn ta thuap mai le. Surmual pasal tha erawh a ruahmanna angin thil kal fu ta chiah lo mah se a diau bik hauh lo va. A tha hlei nei chu hman tangkai ngei tumin ar talh dan danga ngaihtuah a. Lusei tlangval tam fe mai chu melh bik pawh nei lovin a han thlir vei vung vung a. Chutah a kut rawn beng ri thlup thlupin a han nui lui sung a. Lusei ho hi au ho chuan inhuai ve hle mai. A vala in awm erawh chuan chepa kawngka an thawm mai maiah pawh in tlan che thin a ni lawm ni. Surmual pasal tha neih vung hian in silai leh in hriam lek te kha ka hlau chai lo mai tiin a han inhrosa kuk kuk a. Chutah Hrangthanzama leh Sangtei lam chu han hawiin, Dang kha, khati takah hmeichhe tang nem i thlak hlelh te chuan engah nge ramdaiah hei chen chen i rawn inpalhah ve? Hmeichhia te chu in luma lawm an awm thin. I lawmnu kha ka hmei hual a nia, hruai kir i tum lui a nih chuan keiin i kawng ka dal ang. Heti hian ti ila, a ding chang zawk zawkin kha nula lep chiah zet kha kan chhawm haw mai a han ti a, a sawi zo hman ta lo. Hrangthanzama chuan a kianga ding tlangval pakhat muzuk fei chu han chuh thutin a khawh chhuak nghal zawk a. Pasal tha nei vunga kianga ding Surmual tlangval chu a thil tlang zawk a. Rawl chawi rawih rawih a avin a tlu ta tawp mai. I ka kha thil ei nan khek rawh pawi a. Engah nge i ui ke tang rak vak vak a? Tin therh tiat pawhin ka hlau lo che. I hram tlak hawlh manah i lei kha ka hlep ang. Pasal tha Hrangzama fapa ka lo kal e a han tih that that rual chuan a kawl chem chu pawt dawkin hma lamah a han pen chhuak a. A ke phah chu ṭiau vut chungah chuan han hrut tawk tawkin a kut phah chil a han chhak pharh pharh a. A nih nih ni turin a inpeih ta at mai le. Tlangval satliah mai nia lo ngaihin chuti taka na a fe han khawh mai le. A tum a ṭhelh hauh lo chu Surmual pasal ṭha chuan mak hi ti ve ngang mai a. Duh ni se amah zawk chu a rawn khawh thei reng tih la hre ngat mai a. Hnai set sawtah chiang fe maiah chu tlangval mitmeng a han hmuh tak chinah phei chuan hmelma hmachhawn tawh zawng zawng te aiin chu tlangval chu danglamin fimkhur zual a ngaih tur zia te chu hre chiang ta hle mai. Khua inthim lam a hnaih tawh a, chung lamah chhum dum inhlawmkhawm te chu an kal zut zut a. Chulai ṭiau lui kamah thingzar sawi che suau suau khawp chuan sar thli thaw vuk vuk a. Chutih lai tak chuan sual bungkham huaite puihna tha hlei nei Surmual pasal tha leh Tantlang lasi te lungdumtu Hrianghmun Daingul Hrangthanzama te chu kawl chem lekin an inve ta theuh theuh mai le. Surmual pasaltha rilru hmanhmawh tawh chuan chu inmal beihna chu zawh fel nghal mai tumin a kawl chem chu a hmachhawn pa nghawng zawn a han vai puat a. Chutah la let leh thutin a nak zawn velah chuan a han vai tlang ta pawp mai a. Tum dangah pawh chutiang thil chu a lo din chanpui fo tawh a, tun tumah erawh a hriam vai chuan pawi a tawk ta tlat lo. Chu hrianghmun tlangval chu a persawn hman ta tlat a. Ṭia vut dur dup mai chungah chuan a zuang kual thauh thauh a. Pawia i ṭhelh tlat mai. I che chuan telpui ṭuan pawh phak meuh lo va nih kha. Han ṭang leh deuh teh tia Hrangthanzama han nuih sang lai chuan Surmual pasal ṭha chuan rawn hnaih chilh leh thutin rang zet mai hian chuk zawngin a kawl chem chu a rawn vai kaw kal leh puat a. A la ṭhelh leh ta fo mai. Kha aia rang kha a la ngai a nih kha tiin Lusei tlangval chu a la nui ta cheu mai leh nghal a. Surmual pasal tha pawhin a bawh duh ta bik lo. He Lusei tlangval hian danglamna a nei tlat a. A fimkhur hle lo chuan a dinhmun chu him lo thei tih a hrechiang ve ngang ni tur a ni. Hrangthanzama chuan a nawr ve ta. Chu Lusei tlangval thaza han tang tak tak mai chu Ṭiau luipui luang dul dul lamah chuan pawi pasal ṭha chu tawlh hawn hawn mai a. Hrianghmun tlangval te thawm a ṭha in an zim hnai tuau tuau a. Sangtei erawhin a hmai hup in a hlauthawng lutuk chu a khur zawih zawih mai a ni. Pasal ṭha neih vung chuan finrawl chhuah tumin Hrangthanzama lamah chuan ṭiau vut leh lungnawi chu a pir phei ta chuai mai a. Hrianghmun tlangval pawh tal buai niin a lang ta. A mit chu han nuai chawt chawtin hnung lamah a han tawlh a. Thangvunga pawi ti lutuk chu a lo rum chhuak hak mai. Thiana, fimkhur ta che maw tiin a lo au that a. Chu hun tha chu Surmual pasal tha pawhin bawh pel a tum lo tih hriat takin fimkhur mang lo hian a rawn bawh a. A hmachhawn pa nghawng zawnah chuan hmuh pawh hmuh hman mang lova rang hian a kawl chem a han vai leu ta thut mai chu Hrianghmun tlangval te chu an lo ṭe teng tung mai a. Val upa Thanghminga meuh pawh a lo check tlak mai ni. Amaherawh chu thil danglam a thleng ta. Pawi pasalṭha chem rawn vai chu Hrangthanzama chuan lo kun san zauhin a tha pekna tak avanga Surmual pasalṭha hma lama pe tek lai chuan Hrianghmun tlangvalin a kawl chem a vai chhuak ve ta. Chu zawng a thlawn ta hauh lo mai le. Surmual pasalṭha rum hawk lai chuan a nak thler atangin thisen a rawn bu zawih zawih a. Hrianghmun tlangval chuan hun remchang pek tum hauh lo hian a han hnaih leh nghal zat a. A kaihza tha chhah sak leh ta. Hrangthanzama lah chuan chawlh la tum chuang lo. Hei hi kan hotu pai lo hliam man a han tih rual chuan a kawl chem chu a hma aia na leh rang zawk hian a han vai leh ta mai a le. Surmual pasalṭha nghawng zawng a lo chhawk zo nasa mai. Finrawl chhuah tumtu chu pawi pasalṭha chu fin khalhin a awm a. Surmual leh a chheh vel khaw tam tak an hlauh rawn. Pasalṭha neih vung chu lu bungin ṭiau luipui kama bawk pawt a thung mai. A nihna takah chuan Hrianghmun tlangval khan a hmelma pa in a lamah lei pir tuma ke tawm vel kha a lo hmuh hmaih hauh lo va. A khaw hmuh buai lo turin a mit zawng a lo hliah hman nasa mai a. Chutah tal buai ang taka langin. Chutih lai taka a rawn bawh kha a duhthusam leh tum tak pawh a ni a, a che sual ta hauh lo reng a ni. Hrangthanzama chuan pawi pasal tha thi awrh chu chharin a sahmim a khung a, a lubung pawh chu a chhip hrum zialah chuan khaiin thisen a far tluah tluah a. Senphai tlangval pahnih lo dinna lam chu a pan leh ta cheu cheu mai a. Hrianghmun tlangval te lah chuan an rawn zui dul dul a. Senphai tlangval pahnih chuan an lam pan a, Lusei tlangval lian thelh thawlh. Milukhai chunga lo pen phei mek chu an melh ngam hauh lo va. Melh ngam chu sawi loh, an khur nasa lutuk chuan zun fep an thlauh phung thei hial a. Khupa, thil thlen dan engkim sawi a hun ta in ka hria. Ka pa chunga thil thleng leh heng pawi pasal tha chet thawh chhan pawh hi in hre ngei tur a ni. I hre lo a nih vaih zawngin zah ngaihna ka tlak chham lai tak a ni a ti chang ta rat mai a. Senphai tlangval khupa pawhin at sawah luhlul chhuah hun a ni lo tih hre chiang ngang ni tur a ni. A kha khawng dawt dawt chungin engkim chu sawi fai ta leng mai a. Hrianghmun nuai bo tura an khawlalin Surmual pasal tha te unau a pun dan te. Tunah hian Surmual pasal tha do kap leh tlangval engemaw zatin a nau neih vung te chin ngaihvenah senphaiah an inkulh thu te. Pasal tha Hrangzama chu a hrumzial thenkhat an hawn sak hmangah Surmual dawithiam Peter ina a chakna a phuar thu te. An khuan rawn kai lai khan chutiang dawi thila inphiar rukna erawh an hriat loh thu te. An lalpa thuangah rote zuar kual a. A chah ang ngeia a pa hrum thenkhat pawh chu dil an nih thu te chu a sawi ta a. Chung thu a han hriat meuh chuan Hrangthanzama chu a rum ta nghat nghat mai a. A mitmeng chu Panaran te tan chuan khurna tham hi tling ngat mai a. A rilru erawh a fim hle thung. Thil thleng tawh chu eng pawh ni se, Hrianghmun khaw tana tangkai theihna hun remchang ka siam sak ang che u. Tunah hian inkhaw lam chu pan vang vang ula. Pawi pasal tha leh tlangval te hnenah chuan engkim tluang taka kal zel thu han thlen ang che u. Hrianghmun lam atanga um zui tu in neih loh thu te han thlen ula. Pasal tha Dokap hnenah chuan a nauin a hmei tur Lusei nula hawn thu leh Tiau kamah puk pakhatah zan hnih thum chu hun han hmanpui hmasa ka tum thu te sawiin Surmual pasal tha Dokap leh Kawi te chu ngaihṭha haw turin hrilh ang che a han ti charh charh a. Chutah sawi zawm lehin, Hrianghmun khua chu an nula ruk bo a nih avanga inral ring tak an awm thu te, hmanhmawh lutukah chet rum rum chu him loh thu leh chu khaw run tura thawh chhuah hun atan chuan favang thla no lai chu a nau nei vung ruahmanna a nih thu pasal tha Dokap chu han hrilh ang che u. Ka ring dawn che va. Ka rin anga in awm lova thil dik lova thleng leh a nih phawt chuan he inhruaitupa chan ang hi in chang ve tawh ngei ang. Senphai leh Surmual chu ka rawn kai thuai dawn a. Ruahmanna dang pu ah ka thusawi hi in ngai pawimawh lova nih chuan hre rawh u. Ka lak atang hian in bi bo thei hauh lovang. In lu ka lak hma chu mual awm chhung chu ka um ang che u. Min puia ka la min tang a nih erawh chuan Hrianghmun khua in tan hmun a awm e. Tunah kal nghal rawh u, a han ti ram ta hmak hmak a. Senphai tlangval te pawhin thu dang sawi lovin mei khupin chu lai hmun chun chhuahsan a. Tiau lui chu dai kaiin tum fel tak neiin an kal ta zar zar a. Hrianghmun tlangval thu ang chuan an awm dawn nge? Kaw dang hrevin chu Hrianghmun tlangval nawk zawng chuan an la awm cheu dawn tih zawng hunin a la hrel mai ang chu. Khum bawnga meuh zawng, pasal tha thinlung khauh nei tu dik tak a ni bawk a. Chutianga hliampui tuara a tluk reng lai pawh chuan a rum chhuak hauh lo va, midang tana en hrawmin a awm hauh lo. Val upa Thanghminga hovah amah zawnna tur hlang an siam lai te chuan amah kil taih tu a naute ho biakna chu tha takin a chhang thei zel a. A nak hliam thuk taka tanga thisen chhuak chu tihtawp hleih thei a nih loh avangin A thisen hlauh hnem luat avang chuan a dawl dang sawtin a chau hle mai a. Tlangkula leh naute chuan an hotupa chu thihna in a lem mek tih an hai hauh lo va. Hotupa, khua kan kai thuai ang a, kan bawlpui enkawlna hi han dawng ang a, ni tam liam hmain i dam leh viah mai ang. Favang la hnai tawh a. Sailiam kawn lamah i hova Sairam chhuah kan la hma bak kha aw. Chhel takin le. I naute hi i kiangah kan awm reng a nia, Hrangthanzaman han tih meuh chuan he pet fan fan a amah khum vunga kuahtu Thangvunga mittui chu a hnam sawk mai a. Tlangkula meuh pawh hrawkah hnawhtu avangin tawng chhuah zai reng a rel thei lo. Pathlawi Khumpunga chu han nui sakin, Ni e mawle, in lo thleng har lutuk a, in hmel hmu lovin pialral ka lo kai hman ṭhelh chu a nih hi. In va thangna lamah darlung nula te kakpui chuan ur ur tum tawk te kha an awm leh lo maw Zika? An tui tlan ti bawrh bang zawngah tuikhur hnar lama kawng tui thlauh tlat te kha in awm leh ang ka ti a lo ti tham thuak a. Zika leh Vela pawh an nui dun sak sak a. An thinlung lam erawh a rum vawng vawng thung. He pathlawi hi zawng a naute lawm zawng sawi leh midang han chawhhlim vel hi a hnapui ber pakhat a ni a. Hliampui tuara a tluk sawp lai pawha a dan pangai tea a rawngkai lam fiamtu han thlauh leh tlat mai te chuan chu chu a ti chiang hle awm e. Mittui nen Sangtei pawh nui var var a. A tua te pawh chuan an hotu pa ber hliam tuar chu an ngaihven theuh a, an inbih chhawk sek mai ni. Hrangthanzama chuan pawi pasal tha nei vung leh a kawi pakhat feia khawhhlum tak hrum zial chu an chhip vun tel chuan a han hlep hlawk a. An lu len taksa chu tiu luipuiah chuan theh lutin an lentir ta ngawt mai a. Val upa Thanghminga te ho pawhin hlang an peih fel ta. Khawthim min an an zui tak avangin meichher tur mau ro leh ro lo vai pawl an awm a. Chutiang fur khaw hnawng karah chuan meichher tam tham han puah chu hna khat hi tling ve reng reng a. Hlanga dan han tum chu Khumpunga chuan a lo duh i khaw lo mai a. Tan tak te hian a tang a. Khua thangah helai hmun te chu vawk tlat phak lek alawm maw ni le? Patling dam tha reng hlanga inzawn thu awm suh. Khawi nge Zama min han tung tho ula, i kal thuai teh ang u. Ka kaihza lamah hliam che teh hian ka ke ti chak lo deuh a, chhawm zawng ka ngai deuh dawn a ni. Thiante buaipui ngaia han awm bik chu a zahthlak teh e. Nuthlawi piani te reu reuin min hmuang ti hlauhawm mang e aw tiin a han nui sak sak a. Hrangthanzama leh Thangvunga chuan an hotupa rilru chu hrethiam takin dim tak leh zo tak siin an han kuah tho va. A zak hnuaiah dovin an kalpui tan ta. Amaherawh chu he pasal tha hliampui tawrh hi a na mai lo em mai a. Tun thlenga rilru harh fima la awm chu thil mak tak hi a ni tawh zawk a. Pen tam zawng a pen thei ta lo. A zawi hnawk a. A thisen hloh nasat luat avang chuan nikhua hre lo zui ta a. Hlangah chuan an mut thuai a. A laka beiseina nei chau tak chungin zik ngui takin khaw lam an pan ta. A kha tawkin khum bawnga mar chuan dek reng a. Kawng chanve vel an thlen meuh chuan pathlawi khum bawnga awm ve ta lo. A thlarau in a chhuahsan ta tih hriat takin a mar phu reng reng an hmu zo ta lo va. Lusei khualkai pasal tha, tlawmngai hmingthang leh midangte hlimna thlen thin tu. Hrianghmun mipuite ngainat rawn chuan ral lakah midangte nun chhan nan a nun a hlan a. Hrianghmun tlangvalte zingah mittui seng lo reng an awm lo. Lalchhungkua leh upa te, Hrianghmun mipui, nikhaw hre rual naupang te chen chuan chu chhiat tawhna zual ko thuina den hun chuan an hre lova an hai dawn teh lul em. Hrianghmun tlangval rual ten an hotupa ruang nena kawt chuan han chuang chhuak chu chin hrilh hmasa tura val upain tlangval pahnih tirh te chuan thukhuh takin An hotupa chuan hliam tehna va tawrh avanga an rawn inzawn haw mek thu Lal hnen an thlen kha a ni a. Amaherawh chu Hrianghmun Lalpa leh upa te hi mi a nileng an ni bik lo va. Khumbawnga meuh hlang chunga chuan ngai ta chu a thi a ni em loh pawhin hliampui a tuar mek tih zawng an hai bik thuai lo mai a. Kuailuta pa inthler tin hrutin an pasal tha te chen chu han aupui a. A pui a nawi, a tar a zurin. Zanlai a pel fe tawh hnuah pawh an pasal tha hmangaih tak chu hmuakin kul bang hrul an lo thu nghuk mai ni. Ruang zawntu tlangval tu mah inthawm an chhuah reng reng lo mai chu Lalngur vunga ngaih chu tha ta lo. A upa te nena hlang an pan lai chuan kawng chu an lo kian duak duak a. Lalnu leh a fanu Saichhungi pawh an zing an tel a. Mipuiin an chim mai tur erawh Tlangkula chuan tawngka lo dangin Lalchhungkua leh upa te chet chu ngaichang hlek turin a lo hrilh a. Hlang chunga pasal tha mu che chang reng reng lo mai chu Lalngurvunga chuan a khuhna pawn dum chu han keu a. A pasal tha ngainat em em. Buaina ina bawh chang leh hun khirh lo thleng thin te vanga zik ngui tak an awm chang pawh a thlamuan a nuih tir thin tu. Nunna reng reng a nei tawh lo tih hriat takah lo mu dang bam mai a han hmuh meuh chuan Hrianghmun Lalpa chu ṭhing ṭhi hnawk a. Awhaw, ka rei maw khum a? Khum bawng, engah nge maw i hetih teh ngawt mai chu le? Hrianghmun mipui te hi min va han ti hrilh hai tak em? Tute pawh hian kan hmangaih vek che sin. Ka daingul leh ka kulhpui, he khaw innghahna banpui chu i her tliak ta maw? Min va han run teh lul em tiin a tap chhuak ta hawm hawm mai a. A kianga ding hrianghmun upa te mit atang chuan fur laiah tui tai put ang maiin mittui a lo haw zung zung a. Thangchhuah pasal tha thian dun te meuh pawh chu hunah zet chuan an intipachang thei lo va. Hun liam tawh kha zawnga an hniak rap a, an chhawn lo thlawp thin tu chu pathlawi nun mawi tak an sunna chu thukin an khap hnam dun sak sak a. An rum an rum ve ringawt mai ni. Chutah hrianghmun mipuite lungchhia insur ri zet chu Pialrala kal hmasa te pawh khian lo hre ve thei ngat chu ni se. Chu pasal tha thlarau chu hring lama kir leh mai turin an tur lui duh ngei ang le. Chutah Lalnu Saichhungi chuan a thul mawng mawi reng thin tu a puan dum zak ze fai tha tak mai a, chu pasal tha ruang chu han tuamin, Khuma, i Lalpa kohna kha i hre lovem ni le? Nang i awm lovin he hrianghmun khua hi tu in nge hlimah nuih tir thin ta ang? Kil tin maiah i sul hnu lah hmuh tur a tamin kan ngaih che hi a bang dawn si lova. Pial lei hnuaia zal tur chuan ka la phal thei lo che ni hi, tia ṭah hla han chham chuai leh rawih rawih mai zawng. Tu mah insum thei ram an awm ta lo. Khum pawnga ruang chu rawn pan hnaiin an chiu vawng vawng hlawm a. Nuthlawi piani leh naute pawhin khum pawnga ruang chu ṭhut chilhin an bu ngawih ngawih a. Pasal ṭha do vunga meuh pawh a tiang rinchhanin a ding khur ngat ngat a. A hmai vun zur ṭiau tawh chu mittuina bual zawr hneh ngang mai. Valupa Thanghminga chuan kawt chhuah chu nan zankhua thei mai dawn a hriain Hrianghmun mipui ten an pasal tha sunah mittui nena ṭah hlan cham rawih rawih lai chuan tlangval te chu ruang zawna hmalam pan tawh turin a han hrilh a. Lal chhungkua leh upa te chuan hma hruaiin lungchhiatna aw rawl chhuah lungngaihna thuah tam tak phur chungin Hrianghmun khua chu an dai lut ta. Ral kut atanga panghim piala Sangte a lo kir leh avanga Upa Laiveta te chhungkua leh Hrianghmun mipuite lawmna chu an pasal thaina theih loh san tak avanga an lusunna rum ri leh lungngaihna chuan a chilh hneh hle mai a. Amah Sangtei ber chu a lungchhia chhia atangin a tap bang thei lova. Upa Laiveta te chhungkua pawhin an fanu chhan nana a nun hlantu pasal tha ruang chu an hlat phal hauh lo a ni. Pathlawi khum bawnga thihna avanga an tawrhna leh an khawharna te chu dai turin Hrianghmun khua chuan engtia rei nge hun an mamawh tak ang le? Lalnu Saichhungi ṭah hla chham ang tak khan a sul hnu tamin chu pasal ṭha an mamawh hun leh an ngaih ngawih ngawih hun tur chu a la rawn thleng dawn chauh um mai si a. Khai le helaiah hian duhtawk leh phawt ila. Tun tum chu pathlawi khum bawnga Hrianghmun mikawl valte hruaitu pa leh an hotu pa chu lungchim takin kan thlah liam ta ringawt mai si a, mut pawh fuh thei meuh lo chu ni e. Eng pawh ni se min lo tawiawm zel la, rawn chhunzawm leh thuai kan tum dawn nia. Khi atan erawh zawng Pathian hnaih hi tha ni.